tuna kan Thawnthu ngai thlak tur chu Sogsogot ti ani manlai hian ni khat chu patling that khat hi tlanga sakhi le sangal ve turin an kala an zinga pakhat ming chu Sogsogot ania sapel tur chuan ramhnuai pik tak mai a hian an kala ma se a hnu dewa chuan Sogsogot chuan a ui chu kovin an omna tanga hlapak lova mun fai thel hun mai a chuan sakhi lo chhuah ngakin an kal ta dai maya chutia sakhi lo chhuah hun chu ngak hlel taka adin lai chuan sawa lian em mai hi alo thlok thla Sogsogot chu atin hriam tak mai chuan a ron thama a thlawpui ta dai maya mun hlatak mai a thlawpuin tlang tam taka thlawkhum pui boka a topa chuan thingkung lian em maya abu lo omna chuan a ngata a chuta chuan chupa chu hnu chia a thlok bo le ta dai maya Sogsogot angai tuana a lo lut ma saber chu chulai hmuna tanga tlan chhuah chu ania ma se a omna thingkung chu lo sang hle mai ti a hmu chuan a chuk theidon lo ti hreta a hnu dewa phei chuan tlan chhuah a tumna pawh chu thul le ta a omna savabu chu a han bel chianga savano te pahnih le vokno te pathum hi a hmuta chutianga a om reng hnu chuan a ril te lo tram tran ta vokno te pathum te chu a thet dara an sa te chu a eita a du khop ai zo hnu chuan savano te pahnih te pawh chu a pe ve le ta an sa chu an ei zo ve le savapui chuan vok dang pakha baka sakhi te pawh ron hon le mai thina chutianga chuan chupa chuan a du tok ai hnuah savano te te chu a pe ve le mai thina ni savano te te pawh chu an thang du hle maya reilo te chuan an thlok thei ve ta ni khat chu an bu ko tlang an din lai chuan Sogsogot chuan sawa ke te chu amat beta ani chu an thlok thla a him takin leah chuan an ngat ta chuta man mo takin in lama chuan a tlan ho ngala mi te hnera chuan a zin kong ro pui tak mai chan chin chuan hril hloma mi te chuan tharau te tan hun ser an buat seya chupa apova him taka lo let le wang chuan an hlimin an lom pui em ani hunte alo ral zela Sogsogot chu mel ma te khua in be turin akal ta akal hlan chuan rupui chu lo boral hlo maya an kholam pana alo hokonga chuan anupui chu atoka ani chuan vok pahnih le bong pui hi ron khala Sogsogot chuan tharau mai ani ti hrelo chuan khoyange kaldon ti alo zota chunu chuan ke hi tu ma ka ni to lo ka thi to ni ti rotin alo changa akut von atum chuan akut zung tang zinga chak ber chau chu alo pe a Sogsogot chuan a kianga kalve chu dil chiam maya chunu chuan ke ina khan kan ina han va ho masale photla ar var valala ti chuan bong pui le vok niak te hi ron chui don nia ti in alo changa shirani ang chuan atia anu de wa chuan luya alo in bol lai chuan awa thleng ve ta ani chuan tuna chuan karwalin tharau te khopuya chuan ni local ve thei to ang viral bela ka thuk ruang chenga ni tinin I chaw ei tur karon pe thin don chenia mase zanlama chuan khopui mi te chuan ei an du don cha chutianga an local ve le chuan I arvar mulkha pothlai ni lo the thin don nia ti in ashila ti chuan chupa chu kalve ta zela tharau khuwa an va thlen chuan chunu chuan viral bela chuan a thuk ruta zana lo ni chuan mi te chuan ei tumin an local ta thina ma se chupa chuan arvar mulla alo the khum chuan hlavin an kalbo le ta thina ni chu tiang chuan kar ni chungo chu abiru to a ma se a armul te chu an zo trep to boxi wang chuan a hlau hle maya a chan po chung tharau te chu ama ei tumin zantin an local thin si ni anu pui hne na chuan a kal phan sak mai tur chuan a dil ta a topa chuan a ho kong tur ko hmuwa kalkonga ai turbu fai ape boka kaltir ta chupa chuan in a thlen vele chuan anu pui chu a han lama ma se mi te chuan anu pui chu a thi to thule anin hnuaya an phum to thu an lo hril tamaya chuta tak mai chuan tharau te khwa a hroi tu kha anu pui tharau nge ani ti a hri chuak ta ani chu mak ve dang dai hrim hrim a chu wang chuan kan ron tel ve mai mai ni kha song kha ni